February ni sawm leh ni sawm pali chhung hian Lammualah ih Les Day kut kan nei dawn a. Les Day ni si engvangin nge kut in neih tih te kha zawhna tam tak a awm dawn a. Chuvang chuan vawiinah hianin a theih ang ang kan chhang ang a, tin chu bakah chuan ih kan inhrilhfiah nghal bawk dawn a ni. Kan hriat angin Les Day chu Labour Employment Skill Development Entrepreneurship Department a ni mai a. Chutiang ni si engvangin nge kut tih tawngkam te inhman a, eng eng chiah nge in tih dawn tih a kha ih kan program hman tura hi ih thil lian tham tak mai a ni a, Mizoramah chuanin thil thar ang deuh tur a ni a. Ministry of Micro, Small Medium Enterprises, MSME, te National Scheduled Caste, Scheduled Tribe Hub te nen tangkawp a buatsaih tur a ni a. Tichuan, Self Help Group te, kut hnathawktu te, hna zawng lai te, entrepreneur kan tih te, leh department a inrel bawlna hrang hrang atana kan mamawh bungrua siamtu te leh kan service petu te thil siam leh an service pholanna hun a ni dawn a. Hei, kan sawi thiam dan chuan labour kut a ni dawn a, skill kut a ni dawn a, entrepreneurship kut a ni dawn a, employment kut a ni dawn a, chung zawng zawng te chu hemi hnuaiah hianin a awm vek dawn a. Ni sawmah kan tan dawn a, kan ruahman dan chuan ni sawm chawhnu dar hniah tan tur a ni a. Kan Governor hi min hawnsak tura beisei a ni a, verbal chuanin ei a pawm tawh a. Tichuan, tluang taka kan kal chuan ni 14 inrinniah February ni 14 ah kan khar dawn a ni. Chuan, he Lesde Kut chungchang hi tawite kan sawi ang a, a tum ber te chu pakhatna chuan entrepreneur te leh central leh state government agency te indawr tawn theihna tur a remchanna siam sak. Pahnihna chuan mi tam zawk hriat theih leh hmuh theih, market visibility, nei tura tual chhung siam chhuah pholan leh tih hmasawn thil eng emaw zat i kut themthiamna leh Mizo tena kan siam ve ho kha kan pho lang dawn a. Pathumna chuan production leh supply chain a thil thar leh technology hmang tangkai tura fuih a ni dawn a. Palina chuan thalai hna zawng mek te tan ram chhung leh ram pawna hnathawh theihna kawhhmuh leh kaihhruaina pek Zirlai zawng zawng hi lo kal vek se kan duh khawp mai a hemi ah hian a dawt leh chuan a mamawh te tan skill training leh job opportunity te market nen in mil a one stop solution pek tawi te kan sawi ang a hei skill training hrang hrang kan nei a skill training hi chu a la awm zel ang a amaherawh chu kan ngaih pawimawh chu job opportunity khawiah hian nge hna awm sorkar laipui atang ten scheme a lo kal a training hi chu a awm theuh a train chhuak zawng zawng ten Hna an hmu vek lo a pui hle mai chuvang chuan khawiah hian nge hna awm tih te one stop solution kan tia hmun heta va kal a sawtah va kal leh rawh sawtah va zawt leh rawh tih ngai loin a hmun a Lammualah chung ang zawng zawng te chu koh luh kan tum a ni. Dawt leh chuan kut hnathawktu te private company a thawk te tana sorkar in hamthatna siam sak te dawng thei tura inhrilhhriatna hun te inziah luh hunpui buatsaih sak a ni dawn. Tin, he hun boruak eng nge ni, he boruak nuam takah hianin ih hlimawm tak mipui pawhin a an chim duh tur leh chutiang kan tih theihna atan chuanin keimahni atang hei skill hi a inang lo a, skill hrang hrang pho chhuahna hun kha kan siam dawn a, ih fashion show te a awm dawn a, cosplay tih te tin zaithiam zai music concert te pawh kan ti dawn a, food court a awm anga flower show ih pangpar lampang te leh naupang intihhlimna hrang hrang te pawh hemi hun chhung hian neih a ni dawn a ni. Ih a thui khawp mai a, amaherawhchu ka chhiar chhuak vek lo ang a, career guidance kan neih turah hianin Lunglei, Siaha leh Aizawl ITI hnuaia skill development course hrang hrang te kan pho lang dawn a, tin sub-regional employment exchange hnuaia a thlawna course pek zawng zawng pawh kan programme neih chhung hian pho la ni dawn. Hei te hi kan ngai pawimawh em em a, mi thenkhatin sum leh paia harsatna kan nei thin a, chutih lai chuan a thlawna course pek hi a awm ve bawk a ni. SREO hnuaiah chungte chu he hun chhung hian Lammualah hmuh theih vek a ni dawn a. Tin, a fair ah hian a hnuaia mite tan on the spot registration nei a ni dawn a, employment card siamna MPEX registration kan ti nghal thei dawn bawk a. Hei pawimawh ang reng khawp mai a, chhan chu employment card kan hria a, ih MPEX hi kan portal a nia, portal a inziah lu ngai loin a hmunah hian a tih nghal thei dawn a. PMKVY kan skill training pui ber kan nei a kha, hemi hnuaia skill development course hrang hrang zir tur te tan inziah luh theihna a ni nghal dawn bawk a. Tin, apprentice apprentice leh establishment te tan PMNAPS registration a awm dawn a, nakinah eng nge ni tih chu kan zawt feh ang kan hotuten an chhang ang a. In sak leh a kaihhnawih hnathawktu MBOC WWB, keini ho chuan Welfare Board kan ti mai a, Building and Construction Worker Welfare Board, Registration pawh a hmun a tih theih dawn a. Unorganised sector, Government of India ina a ngaih pawimawh a nia, hei organised sector kha kan awm a, unorganised hi awm ve theuh a ni, eizawnna ni si, inhlawmkhawm fel tawk lo hi chung ho te chu E-Shram hnuaiah hian registration tih theih nia chung te chu kan pho lang dawn a. Tin, Mizoram Youth Commission, MYC, kan tih hi keini department hnuai a nia, anni ho tan hianin hun kan siam dawn bawk a. Kan ngaih pawimawh em em chu career guidance hmunpui a ni dawn a, a hunpui a ni dawn bawk a, job fair a ni dawn bawk a, chu chu kan ngai pawimawh em em bawk a ni. Tin, kan sawi tel duh chu hei Mizoram Youth Commission hnuaiah hian hna hrang hrang training te, zawn theih te, anmahni kal tlanga hmuh theih hrang hrang a awm a, chungte chu he hunah hian pho lan a ni dawn a. Tin, State Level Special Vendor Development Programme a awm dawn a, Tah hemi hnuaiah hianin hei NHIDCL kan tih te, Power Grid tih te, Indian Oil Corporation Limited tih te, FCI kan tih te, NEEPCO kan tih te, North East Frontier Railway an ni te hi rawn tel tura beisei an ni a. Tin, seminar te pawh hemi hun chhung hian awareness programme te nen buatsaih a ni dawn a ni. Tin, hemi chhung hian tuna Welfare Board kan tih MBO CWWB hnuaiah hian thil thar kan ti dawn a, eizawnna kailawn, skill training leh entrepreneurship support kan nei dawn a ni. Hei hi kan launch dawn a, kan tlangzarh dawn a, kan ruahman lawk ang chuan Governor in Larsap in min tlangzarh sak nga hei hi ni sawmah February ni sawmah tlangzarh a ni dawn a. Hemi hnuaiah hian eizawnna hrang hrang training a awm dawn a, training a chhuak te khanin cheng si nga hu thleng a, hei thenah chuan entir nan mistiri training a nih chuan chutiang ang bungrua an dawn theihna tur te, skill training a nih chuan an skill training dang a hman tangkai theihna tura cheng si nga man hu thleng bungrua a thlawn a, an dawn theihna tur eizawnna kailawn tih hnuaiah hian kan nei dawn a. Hei hi enge awmzia, enge nihna tih chu ni sawma kan tlangzarh hunah hian a hriat dawn a. Tin, Welfare Board hnuaia inziak lut member te tana free coaching hi rahbi chhertu tih nia a scheme hminga hi chu chu hei coaching centre ah te kan kal a, a hau tak thin a. Welfare Board member hnuaiah chuan labour hei harsa lo a harsa te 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 an nih thin avangin chu mite puihna tur chu Ruahmanna kan siam dawn bawk a ni. Tin, exhibition stall hrang hrang a awm dawn a, entertainment programme ni chin a ka sawi tak te kha a awm dawn a. Ih, a ziak khan in dawn vek avangin job fair kan ti a, participants tur te pawh entir nan hei ih motor ho te hi kan thawhpui an nia ih eng nge ni kha ta Adam Adams kan tia chu chu Automobile Dealer ho Association of Mizoram tih kha an ni a, chung hote chuan an lir thei te pawh an rawn pho lang dawn a ni. Chu chu ITI lama kan thawhpui te hi an ni ve leh thung a, tin Sainik Welfare tih te a hrang hrang a ziakah khan in hmu a, chung ho tana inpho chhuahna hun chu ni dawn a. Tin, hetah hianin kha rinaiin kan stall te hi a pui dawn a, kan thil tih tura hi a lian dawn khawp mai a. Chuvang chuan a tira kan zawhna eng nge Les Dek kut chu nih chiah tih kha a rawn chhangin kan ring a, hei tuipunna changkang tak hi thalai tan pawha eizawnna leh a bikin hna chungchanga inkawhhmuhna hunpui ni bawk. Tin, khami ringawt a lawng lawnga kan tih chuan min kal duh lo palh thei a tin an va kal ve a, ih hun nuam tak an hman theihna turin musical event te hrang hrang kha kan nei dawn a, amaherawhchu chu nitin kan nei dawn lo va, ih tuna kan ruahman lawk dan chuan ni 14 ah hianin ih tlai lamah chawhnu lamah cosplay tih te ah award distribution te tin concert tin kan khar dawn a. Hei hetah hian lo kal leh vek turin kan sawm cheu a, a hawn ni ni sawmah hian lo kal leh vek turin kan beisei bawk cheu a. Tin, ni 13 zirtawp tlaiah leh ni 14 ah hianin a concert bik a kha chu kan ti dawn a, ni 12 ni nga ni ah hian fashion show te pawh kan ti tel dawn bawk a. Khatih hun lai zawng khan tuna kan sawi zawng zawng kan stall te leh thil dang kha tlawh thei a ni reng dawn a. Thalai tam thei ang ber kal turin kan duh a, he hun hi hmang tangkai se kan duh a. A chhan chu kan hamthatna chhawp chhuah tura hi hmun khata ni china kan sawi one stop solution kan tih kha. Hmun danga thil kan va zawng a, a dangah awm lo a, a remchang lo a, a dawt leh kal leh rawh, hetah kal leh rawh kan tih ang chi ngai lo tur khanin Keimahni department hnuai awm thei ang zawng zawng ko khawmin Lammualah ni sawm atanga ni 14 chhung hian hun nuam tak hmang chung siin hun tangkai tak hman theih kan beisei a. Chu chu Lesde kut ina a huam chu ni ta a tir a sawi ang khan Employment kut a nia, Labour ho kut a nia, Entrepreneurship kut a nia, Skill kut kha a ni bawk a. A festival a nih chu ber a na. Chung zawng zawng awmkhawmna hmun chu a hmingah Lesde Kut tih vuahin February ni sawm atanga ni 14 chhung hian Lammualah kan nei dawn a. Tah chuan thuthar thehdarhtute pawh nitin lo kal ula, an lo kal dawn ni ah chuan kan hotute in rawn hriat tir anga sawlaiah an lo indawn an lo dawnsawn theih nan che u ih hun remchang kan siam dawn a nia. Tikhan khami bik atana kan sawi theih chu kan tawp anga zawhna a awmin ka ring a, hei kan official te introduction kha kan ti lo e lamah hian kan secretariat lam an awm a, a ding lamah hian kan directorate lam an awm bawk a, tichuan zawhna awm ang ang te an ni hian an chhang anga tih aiin an chiang zawk a, hei zawhna lang ule. Hemi NHIDC an tih vel, IOC an tih vel kha hi enge an hnuai a hna awm leh engemaw te kha an rawn pho lang dawn em? Mizo ina kan thalai te kha an dil ve theih tur ang chi. Aw, kha kha an rawn tih tum pakhat te zinga mi a ni a, eng enge anmahni a vacancy awm te rawn inpho lang pahin Anmahni company kalphung te leh an hnathawh dan te khami Vendor Development Programme hnuaiah khanin seminar kan neihpui, min rawn neihpui dawn a ni, anni ho khanin. Anni kha PSU an ni a, PSU an nihna anga sorkar nena indawr dan tha zawk leh remchang zawk te leh a kalphung dik tak zawk kha eng nge ni tiin An ni PSU, India ramah pawh PSU lian tak tak ho kha rawn kalin he kut chhung hianin a hmunah khanin seminar hi kan nei tlang dawn a ni mahni ho te nen khan. Tin, chumi tur chuan kan nei dawn tan kan mi kual i taka mi rawn kal tur hrilh hre tur khan nitin khan nei kher dawn em tih leh chuan ka mi kha a programme ang te kha a awm thei ang em? Aw, awm thei dawn e. Aw, nitin kha nei ni dawn lo a. A ni bik leh a hun bik kha i ruahman vek a ni a, a detail programme kha a tlemin kan la in final thei chiah lo avangin kan la sem chhuak lo a, tun kar tawp lamah chuanin a kum changin kan sem chhuah thei tawh in beisei. Nge hetia sawmna in duh tawk dawn nge entir nan hei A huap berah chu thalai zirlai te an nih hlawm ta entir a, college ah te sawmna khami higher ah te sawmna ang te kha tih ang kha sem chhuin tum em? Nge hetia sawmna in tih hi in duh tawk dawn? Aw tum e, tunah pawh a tlangpui ah chuan i kan han insawm vek tawh a, a school lampangah hi exam lai an nih avangin An rawn kal thei dawn, an rawn kal thei dawn dawn lo hlauh a, a pawi kan ti hle a. Amaherawhchu kan ih college leh a chung lam tawh mai ang tin kan polytechnic te leh kan ITI te heng ho hi chu rawn kal vek turin kan beisei a, tin anmahni pawhin kan rawn kal ange tiin an rawn in confirm tawh nghe nghe a. A detail programme te pawh hi kan la inhriattir zel ang a, chutiang zel chuanin kan thei ang ang leh a chhawr tangkai thei tur ang ang kan hriat te chu kan insawm kim hle niin kan inhria a ni tun dinhmunah pawh hian. Ka belh duh chu i thil thar a nia, an la hre vek tawk dawn lo a, chu chu nia media te min pui tura kan han ngenna cheu pakhatah chuanin Dan ranin Mizoramah chuan thil thlen hnuah thil thleng kan report tlangpui a media in amaherawhchu tun tumah hi chuan a publicity hi a hma atanga min neihpui thei chuanin heng thil te hi ram tana tangkai tur thalaite tana tangkai tur nia kan hriat avangin kan han bu cheu ania. Department atangin official letter te a chhuak a tin keimahni social media handle ah te pawh Kan thei tawk chuan kan han ti lar anga program zawng zawng te nen kan han ti anga amaherawhchu tawp khawkah chuanin ih hemi traditional media kan tih tuna press conference a lo kal a bikin ah chanchinbu kan tih te, TV kan tih te, radio kan tih lam te in tangkai em em mai tunah chuan social media handle hrang hrang hi a tangkai leh vek tawh bawk a. Chumi tangkhawm chuanin hei kan tih darh chuanin awareness tha tak kan siam thei kan ring. Chu chu inpui pawh kan han dil nghal bawk a nih chu. Stall hawng tur ho hi exhibition a ni che. Hei Mizoram chhung leh kan state chhun ang pawh a ni ta. Hei hi department in a chhan nge ni a, engtin nge chhan chhan ni ta se engtin nge chhan dan a Aw a stall ah hian. A duh zawng zawng khan an ti chuang lo em? Aw hemi hi tuna pawisa sum in han pekna scheme hnuaiah hianin a stall hawng thei tur te ah khan qualification an han siam ve a, chu qualification chu Udhyam an tia, hei CNI lam a chan englo chuan in hria anga Udhyam Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises hnuaia an scheme kaltlanga tanpuina dawng tawh zawng zawng hi Udhyam a in register tir an ni thin a. Chu Udhyam a in register te chu tih kha an qualification pakhatna a nia. Tin, a pahnih lehna ah chuanin GEM portal a in register te an ni tur a ni tih kha ni leh ta a. Chutiang ang tur chuanin Sawmna kan han siam a, chung ho rawn chhang te ho zawng, qualify ho zawng kha sawmruk an ni a, khang ho kha tuna kan han tarlan te kha an ni a, a qualify lo ti mai ang, khami Udhyam leh GEM registration nei lo kha tam tak a sawmnga chuang zet hi kan la nei a, helaia in register thei lo kha. Chung ho tan chuanin a stall te pawh kha siam belhin An mahni thil thar te, an product neih te, an service provide te hetiang kha mipui hmaa inphochhuahna hun an insiam sak bakah khan a sorkar nena an indawr theihna tur remchang GEM registration te khatiang te pawh kha tihsak turin helaiah khatiang lama thiam te pawh kha an awm dawn a, chungte nen pawh chuanin Khalaiah a hmunah khanin inbe pawpin GEM registration te pawh kha kan intihpui thei dawn bawk a ni. Kha kha sorkar ina eng emaw mamawh kan neih apiang hei tunlaiah chuan GEM atanga lei tur tih vek hi ni tawh a, hei vang hianin kan Mizorama kan entrepreneurs te leh kan sumdawng te pawh ina sorkar mamawh an in provide ve theihna tur atana inzirtirna kha Vendor Development Programme hnuaiah te khanin kan in kan in hrilh hre dawn a ni kan tum danah chuan. Tichuan khami sawmruk bakah hian dawr sawm nga zet kha kan la neih dawn a, tin helai chumi bakah chuanin khan Singan sawi ang khan hei job mela an tih kha awm bawk dawn a, anni khanin anmahni a private company an ni tlangpui ta a, khami hnuaia hnaruak an neih ang ang te pawh kha khami nia on the spot recruitment a nih loh pawhin eng emaw document te thehluh ngai leh neuh thehluh hnua in recruit tura intihna hmun ang chi hunpui kha a ni dawn a, khami hmunah khanin Dawr 20 vel zet, company 20 vel zet ah then te chu Mizoram chhung a hei startup kan tih ang chi te leh entrepreneurs hemi ran i sumdawnna lama i rawn tan tir ang te pawh kha an ni ang a, hetiang zawng zawng kha an awm bawk dawn a ni. Tin khangah khan aw kan bel leh lawk duh chu overseas employment a kha tunlaiah chuan kan thalai te an tui em em a, Japan te, US te, America, Middle East heng hrang hrangah hianin i kal an an phur a, an chak a, hei tun hnaiah pawh helaiah kan hotute ina hma lakna zarah mi tam tham tak Japan ramah te kan han intir chhuak tawh a, chuta kan han han a chanchin te kan han puan zar takah hianin engtin nge kal dan tur tia rawn zawhna hi tam tak hi kan dawng a ni, kan Social media kaltlang te leh telephone kaltlang te pawhin chumi kal dan tura chu inpawhhmuhna hun te pawh kha kha hunah khanin kan nei bawk dawn a ni. Tunge sawi tawk ang khan hemi kut atan hian pawisa dawnna in nei ni a ni. Aw helaia kan partner kan tih mai, kan thawhpui kan tih mai i Ministry of MSME hnuaia I STST Hub atang khanin scheme an nei a, chumi atang chuanin i tanpuina eng emaw zat hi kan dawng dawn a ni, kan program hlawhtlin dan a zirin. Hetiang ho hi stores hetiang ho hi engtin nge rawn inpho chhuah dan tur ber hi? Na ka lo zawh chak lo zawh belh lawk ang a, mipuiin nge kan expect tur a chhan chu an material an an lo hit ang lo hlawm si a, a then chu manpower supply tih ngawt te kha a ni, mipuiin enge kan va beisei tur lai tak a kha. Tuna sawmruk zingah kha chuanin a sawi tawh ang khanin sorkarina a mamawh apianga a company a outsource tur ang chi te pawh kha an va dil a, an va dawr a, an niin a awlsam te a rawn pek theihna tur ang chi kha khang kha manpower supply kan tih ang chi chu an ni thei ang a. Kha bakah khanin hei tunah sorkar pawhin motor outsource te kan han ti mek a, khang ang chi te pawh kha i motor leh service i provider a nihna kha a lo ni ta zel a, internet kan tih ang chi te khatiang hian chi hrang hrang i software develop tur te eng eng emaw hei tunah pawh kai apps te kan tia kha covid lai te pawhin covid apps te disaster management app te khang kha an siam a, tunlaia kan thalai ten computer science lamah nasa takin hma an sawn tawh a. Khang ho khanin startup company te reuh te te tan ve in an sumdawng tan ve a, an ni ho sorkar ina i a va dawr theih nan leh an mahni an lo in nge ni i zawnna i an lo nei a, an mahni company an in develop theihna tur khanin opportunity kha kan va siam sawi dawn a ni tuna kan thil tih atang hian. Lo bikah hian MSME hnuai bikah hian hemi hi central sorkar hian a ngai pawimawh ropui si a. Helam hian Mizoram ah te pawh awareness te pawh hian rawn ti nasa a ni. Kolkata base atang te pawn khual atang te pawh an rawn ti thin a. Amaherawh chu heti chung pawh hian mipui hi kan la aware lo nge nia, kan aware tawh tho na chungin awmzia chuan MSME ah pawh hian ka lo hriat danah chuan keimah pawhin anmahni buai ka zuk ve thin a, heta an awm lai pawhin chuan zuk Han tih dawn tak tak khan DPR te lo siam te kha lo ngai ta a, concept paper kha chu kha chu anmahni pawn lo siam ve thei tho ta a ni. DPR hi village atang khan an buai than ta a ni. A chhan chu Merothei te te eng anga startup hniam pawh ni se khatianga tihna tan tur entir nan 6% te 8% te pawh pek tur pawh nei lo DPR siam te chu an ni tan chuanin a ngaihnawm lo. Khatiang khan an buaina pakhat chu ni phawt a, khutah Republic ah chu kal lo chumi kha min Republic a rawn khawm office kha khalai khan a ni ta chu chu buaina pakhat kha a ni ta keimah buaina pawh ni reng thin a a hma pawh ni tih ka tum ve thin a ni. Helai hi engtin nge Mizoram ah hianin helai keimahni hmelthei te tan hian tunah hianin less than hnuai atang hian eng emaw khatah khan sorkar atang hianin min siam chak tu tur a vel thei chu an awm em nge ni a la awm lo a tih tumna awm em tih vel khami kha khulai atanga eng awm a awm chuan private ah chuan an awm teuh mahse DPR siamna tur sum ah khanin kan buai thin ta chuan Udiam ah te pawh hianin private ah hian khatiang ah pawh khan eng emaw zat helak awm ve ta a ni khatiang ah te pawh khan for example bana kaiah te pawh lo ti dawn ta ila bank atang te pawn lo ti dawn ta ila private atang te pawn khatiang ah khanin hei han start up tur te pawh hianin sum te pawh hi ngai ve leh zel thin a mahse hei hi chuan a clean si thluak chuan a clean si khalai kha kan harsat na lai nia hemi hian tinge a tackle theih ang tackle han tih ila hemi fair atang hian eng nge opportunity eng nge awm thei ang. Nge kha kan dawr tam tak atang khanin MSME lam atanga tanpuina lo dawng tawh te kha an ni thup dawn a, khang ho te pawh kha a mamawh te chuanin inzawt in an inhrilh hre thei turah kan ngai a. Tin kha seminar ah khan vendor development tih laiah khanin khang issues te pawh kha an discuss in ka ring a. Khat atang khanin a tam zawk a chu a hetia han inhrilh ang chuanin an inhrilh fiah thei maiin ka ring a. Chumi piah lamah chuan leh thil dang te lawm a nih chuan a hran pah taka Entrepreneurship Development Programme te pawh la neih kha kha i rawn sawi atang pawh khanin a tulna kha a rawn lang chiang hle a, a DPR siam dan te khatiang engkim tihna hmun te pawh kha a department pawhin la buatsaih chho zel turah ngaiin langin khami a startup tawi te a seed money kan tih tur ang kha chu Mizo kan Minister zawng takin a sawi ang khanin a bik takin kan Welfare Board registered members te kha i kan han inpe dawn a, kha training anmahni skill neih sa i training kan inpe anga A training zawhah training a ti tha te leh a mamawh tan an equipment support kan tih ah kha a seed money kan ti dawn nge a start up nana eng emaw chhe te keini atanga lo intanpuina ve tur kha a ni a, khalaiah khan nakinah project launch hunah an la sawi fiah lehzual anga khang kha kan han inpe dawn a, khami bak he tilai MSME schemes hnuaia a DPR siam dan te leh A tam takin a harsatna te an la tawh chi hrang hrang a awm thei a, khang te erawh kha chu a hran pha te pawh a la tih leh te pawh a ngai mahna le tunah chuan thei ang angin kan inpui ang a. Ka lo ka lo khai khawm dawn a tichuanin zawhna kha a awm tawh lo chuanin nichina ka sawi ang khanin advantage kan han lang a marathon chungchang kha kan pain kan han sawi leh luk ang a. Tuna kan director sawi ang khanin Hei, eng emaw chen hi chu Salai-ah khanin a inzawh fiah thei dawn a, inhrilh fiah thei dawn a. Chutih rual chuan startup chungchangah hi chuanin Mizoram Startup Mission hi a rawn pain em sum hi kan nei a, chu chu Planning Department Office-ah sawnin hmunpui an nei chutah chuan a zawh fiah thei bawk ang a. Tuna inzawh tak kha pawimawh lai tak chu a nia, tin a harsa lai tak pawh a nia. Mizoramin a kan tlak cham chu documentation a nia, Udhyam registration chungchang te kan tih ve tur kan lo tih loh A file tur kan lo file loh tih avang te hian ih Mizorama hemi sorkar atanga hamthatna awm thei a la a tam zawk hi chu tlem a extra va va taima deuh va ti peih hram hram ho hi an ni thin a, kan hma hamthatna awm reng pawh hi hei hetilai sorkar a hun rei lo te kan awm ve chhung pawhin kan hmuh chhuah chu renew tur renew loh te a hun a thleng lo te. Welfare Board ah pawh harsatna an han tawk chiah kan han pui dawn a, an registration a lo thi tawh tih theih a tam em em mai a, chulai chu kan zavai kan harhna tur a ning ka hria. Chumi kawngah chuanin he Leslie Kut chhung hian thil tam tak kan zir chhuak hman dawnin kan hria a, chuan khan career guidance chungchang te, job fair chungchang te kha a awm vek dawn a, tikhan PSU ho khan lo kal dawn a, kan zawt fiah thei bawk ang a. State level special vendor development programme kha kan nei dawn bawk a nih kha. Sawi angin stall hrang hrang a awm anga entertainment programme a awm dawn a, thalai kan duh bik avangin thalai pual deuh khanin kan han siam dawn a, chuti rual chuan thalai ni chiah lo, tuna zawhna awm ang khan Reuben a zawh ang deuh khan bul tan duh te, tin bul tan mek insawhnghet zual duh tan te pawh sawlaiah zawh belh tur mithiam ten lo kal anga, he job fair chhunga he Leslie Kut chhunga kan inhrilhfiah hman vek lo palh a nih pawhin Hei office a chhunzawm turin kan dah ang a, hei aw chuan free clinic a awm dawn bawk a ni, hemi chhung zawng hianin hei keimahni Lesden hnuaia kan branch kan arm pakhat atangin hei kan nei reng dawn bawk a ni tih kha kan han sawi duh a, hei a free clinic chhung pawh chuan mipui kan han sawm a, festival awm tawh zawng zawngah chuanin a form kem hnem ber mai awm ang e kan ti a ni. Tikhan Lesden bik kha kan duh tawk thei em?